Thlitu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah hei zirlai pariatna kan zir ho leh dawn a, zirlai pariatna zir ho leh thei tura damna chakna leh hun tha min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Tun tum zirlai pariatna thupui chu duhthlan theihna zalen hmangaihna leh Pathian hnathawh tih a nia. A hmasain thlirtute kan video min lo enpui a, min lo zirpui thin a ni tih kan hria comment section lamah te kan hmu a, kan lawm em em mai a, kha kha lo ti chhunzawm zel turin kan insawm a ni. Awle zirlai kan zir tan hmain tawngtaina i lo nei ang. Min hmangaitu Lalpa tun tumah pawh hei zirlai pariatna kan zir ho leh dawn a, Tunhma kan zir ho ang tho khan khawngaih takin i thlarau thianghlimin min awmpui leh la, thlirtute, mi zirpuitute pawh hlawkna an neih theihna turin, thlarauva thanlenna hmasawnna kan neih theuh theihna turin tun tuma kan zirlai zirna hi nangin mal min sawmsak ang che. Isua ming chu zawng zawng kan dil e. Amen. Awle, zirlai pariatna Sabbath chawhnuah hian chang vawn rawn dah hi kan chhiar ang a. Zona bung 60 chang 33. Heng thute hi in hnena ka sawi tawh hi Keimah hian inthlamuanna turin khawvelah hian hrehawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Ale he changvawn hi Lal Isua Krista thusawi a ni a, a thlamuan thlak hle mai. Chhan chu khawvel kan cham chhung chuan beisei loh deuh deuhin harsatna, manganna, mittui tlakna, thihna kan tawng fo mai a. Chutah chuanin kan hriat ber tur chu Lal Isua thutiam angin he khawvel a ngam tawh a, nakinah he khawvel a ngam tawh vangin tunah chuan kan la hre lo maithei, mahse a ngam tawh a hneh tawh zia kha nakinah kan la hre dawn a ni. Chu chu beiseina nena thlir tlat turin he changvawn hian min hrilh a, a hlu khawp mai. Awle tunkar zirlai duhthlan theihna zalen hmangaihna leh Pathian hnathawh Kar hmasa lam zirlai pangana parukna pasarihna ang tho khan kan duhthlanna pawimawh zia, kan duhthlanna in kan duhthlanna i Pathian in a ngaih pawimawh zia kan la zir chhunzawm dawn a. Tunlaia bik takin zirlai in mit a rawn sawi danah chuan ringtu tam tak zingah pawh thil engkim thil thleng zawng zawng hi Pathian duhdan anga thleng angin an ngai a ni. Thil a tha pawh a chhia pawh maw? Mi thihna rapthlak tak han thleng rup ta se, Pathian duh dan a ni, an ti ta. Tichuanin hlawhtlinna, malsawmna ropui tak an nunah lo awm khan Pathian duh dan an ti leh bawk a. Engkim kha Pathian duh dan vek, Pathian ruahman anga kal vek engkim kha Mihring, mihring ana an duhthlanna kha tel lo ang khan mi tam tak chuan an ngai thin ti. Mahse zirlai inti hian a rawn sawi a, Bible hi chuan a ti, Khawvela thil lo thleng zawng zawng hi Pathianin a thlen tir vek a ni hran lo tih chiang takin min hrilh thung a ti. Chumi leh ling chiah chuan mihringte hnenah hian duhthlan theihna zalen Pe zawkin, an duh a nih phawt chuan amah Pathian duhdan kalh zawng chiah pawh an thlang thei a ni ti. Chuvang chuan michina kan sawi tak, thil eng engkim thil thleng zawng zawngin Pathian duhdan a kal vek kan tih khan mihringin a zalen taka kan duhthlanna atanga thil thleng thin kha a awm lo tia sawi kha a ni tlat mai a ni. Awm lo tihna a ni daih. Bible nen kalh ta a ni. A chhan chu Bible-ah hian tun kar tluanin kan zir leh dawn a. Bible chang tam tak a rawn la chhuak dawn a. Mihringin a kan duhthlanna Pathian a ngaih pawimawh vangin kan duhthlanna zira thil thleng kha tam tak awm ve a ni tih kha Bible hian min hrilh dan a ni. Chuvang chuan kan nuna thil thleng zawng zawng engkim kha second tina thil thleng zawng zawng kha Pathian duh dan kha a ni vek kher lo a ni tih kha a hmasain kan hriat pawimawh khawp mai. Sunday nia kan lut anga kan Pathian Sunday nia kan lut nghal anga Kan Pathian chungnung ber tih thupui a rawn dah a ni. Awle tah hianin zirlaiin a rawn sawi chu, Mi thenkhat chuan an chunga thil lo thleng te hi Pathianin thleng tura duh vanga lo thleng niin a ngai mai thin, an ngai mai thin a ti a ni. Keipawh college ka kai lai khan, college ah chuan hei sport chi hrang hrang a year a year in ka in el ta, first year leh second year an el ta. Tichuanin second year in an hneh ta. Tah khanin thenkhat chuan, A, kan tawngtai a, Pathian hnehna min pe a ti ta. Chuan kei khan, Tawngtai hneh kan hneh leh hneh lo chu Pathian a inrawlh vek kher dawn a mi ka ti ta tichuan ka inhnial ta a ni. Thenkhat thian thenkhat chuan, A, engkim hi. Kan hneh pawh ni se, hneh lo pawh ni se kha Pathian duh dan, Pathian thu thu a thleng vek, Pathian duh dan a thleng vek a ni. Kan hnial thei lo. Engkim hi Pathian chu engkim siamtu a ni a, chuvang chuanin ama rorel a ni vek. Chuvang chuan tuna second year ho in an hneh pawh hi anmahni Pathian duh dan a ni, Pathian remruat, Pathian ruahmanna vek an ti ta. Tichuan kei chuan le ka ka hmuh dan ni chiah lo amaherawh chu han sawi vak ngaihna kha ka hre lo a. Mahse i tun tumah zirlaiin chiang leh zualin a rawn sawi a, Bible atang a rawn la chhuak a. Engvang nge kan Pathian duh dana engkim hi thil thleng vek a nih loh zia ti hianin Psalm 81 a ziak hi a rawn la chhuak a. Nimahsela, ka mite chuan ka aw an ngaithla si lo a ti Pathianin, Pathianin a sawi a ni. Aw, ka mite hian ka thu ngaithlain Israel ho hi ka kawngah te kal sela aw. An hmelmate chu ka ti tlawm thuai anga, anmahni dotute chungah chuan kut ka lek tur a ti a ni. He changvaina rawn sawi tum chu Pathian hian a duh dan angin thil kha thlentir duh mah se Israel te khan a thu an awih lo vangin a duh danin a thleng vek lo a ni. Israel te nunah pawh chu chu awm chuan khawvel mihring zawng zawng te nuna thil thleng tam tak pawh hi chutiang chiah chuan Pathian duh dan eng vakin a thleng lo tih kha chiang ta a ni. A chhan chu Pathian thu angin kan kal duh lo thin a, chang chuan keimahni duhthlanna atanga kan kal char char tang te kha a awm a. Chuvang chuanin a result rawn chhuak thina pawh kha Pathian duh dan a ni chuang lo, Pathian ruahman ang kha a ni ngai lo a ni. Chuvang chuanin thil engkim thil thleng zawng zawng hi Pathian duh dan ruahman anga kal vek, second tin, minute tin, darkar tina thil thleng zawng zawng hi, a result rawn chhuak zawng zawng hi, kan nuna thil thleng zawng zawng hi Pathian duh danin za za kal vek tih kha Bible kan thlir chuan a dik dik lo a ni. Chuvang chuan kan hriatthiam atana pawimawh em mai chu he Sunday ni zirlai atang hian Thil thleng thenkhat hi Pathian duh dan a thleng kher ni lo. Mihring ina kan duh thlanna kan siam atanga rawn chhuak te ni tlangpui ni tih kha kan hriat tel a ngai a, chu chu Sunday ni ah hian a rawn min zirtir tum niin a lang a ni. Kan zirlai hi a pawimawh khawp mai a, a inzawm deuh vek a, chuvangin min lo ngaithlatute khanin Ngun taka min lo ngaihthlak sak turin kan han sawm nawn leh duh cheu a. Thawhtanni zirlai thupui hi Pantocrator tih a ni a, engkim ti thei tihna a ni, Greek tawng a ni a. Pathian lehkhabu hmun hrang hrangah hianin Pathian thil tih theihna ropui tak tak leh a puan chhuahna te kan hmu teuh mai a ni. A thil tih theihna a lantir dan leh a thil mak tak tak a tih chanchin te hi sawisen pawh a ni lo. Kan ti thei ang. Chutiang chu nimahselangin Pathianin thleng tura a duh miah lo thil thleng tam tak pawh a awm leh bawk si a ni. Thupuan bung 11 chang 70, Jeremia bung 32 chang 70 atanga 20, Luka bung khat chang 37 leh Mathaia bung 19 chang 23 leh Hebrai bung khat chang thum te kan en chuanin hei bakah Bible chang dang dangah pawh ni se Pathian chu engkim te thei a ni tih chungchang kan hmu a. A bik takin thupuan bu ah khan Pathian chu Lalpa Pathian engkim ti thei tih tawngkam kha vawi engmaw zat hman a ni tih kan hmu thei bawk a ni. Tin, Korinthon hnih bung ruk chang 18, thupuan bung khat chang riat, thupuan bung 60 chang 14, thupuan bung 19 chang 15, thupuan bung 21 chang 22 te. Khawngaih takin khang zawng zawng ka rawn sawi tak te kha in hun remchangah lo chhiar vek turin ka sawm duh cheu a. Khaikhin chhinu langin tah khanin i Pathian engkim ti thei tih chungchang a rawn sawina kha chiang zawkin kan hmu thei dawn in leh kan hrethiam thei dawn a ni. Pathianin thil engkim a ti thei a ni tih thu hi a sawi chhuak mai ni lovin a thil tih theihna chu a mite chhanchhuah nan emaw, mak tak maia khawvela rawn inrawlh nan emaw hian a hmang thin a ni tih kha chiang leh zualin kan hmu thiam thei dawn a ni. Chutih rual chuan Pathian hi engkim ti thei a ni kan tih hian thil eng pawh a ti thei vek kan tihna a ni lo va. Pathian lehkhabu hian Pathianin tih theih miah loh eng emaw a nei a ni tih kha a rawn sawi tel tlat mai a, chu chu Timothea thawnhnih bunghnih chang 13 kan en chuanin Pathian hian mi rinawm tak a ni a, amah leh amah hi a inphat a inphatsan thei miah lo a ni a tih theih loh chu tih pakhat te kha ka rawn sawi tel duh a. Tin, Kristiante zingah hian a tam zawk chuan Pathian hi thil engkim. Ti thei a ni tia kan han sawi hian thil awm ang lo ni lem lo a awmzia chu thil awm tak ni ve reng leh amah nihphung nena inrem thil engkim tah hian a ti thei tihna a nih chu. Pathianin a tih theih loh te chu ama nihphung nena inkalh tlat a nih avangin a ti thei lo thin a ni. Tehkhin nan kan zirlai rawn sawi tha ka ti em em mai a, Kraws-a khenbeh a nih hma zan Gethsemane huanah Isua Krista tawngtaina kan en chuanin Pathian nen chuan engkim ti thei tih Mathaia bung sawmpakua hnih rukah lo sawi tawhin lo chhiar tawh thin mah ilangin i ti hian a lo tawngtai ni. Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pel lul rawh se, nimahsela keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se a ti a ni. Pathian hian tih theih loh a nei ve tlat a ni tih kha maw tah hian a lang a. Tin, Pa hianin Krista chu Kraws-ah khan tuar lo turin a ti thei a ni. Amaherawh chu khawvela mi zawng zawng chhandam a duh bawk si a. Chhandam a duh chuan a fapa Isua Krista kha Kraws-ah a thih a ngai a. Kha mite pahnih kha tum khatah a ti tlang thei si lo a ni. Pakhat zawk zawk kha a ti a ngai a. Ih, hei hi kan hriatthiam ah pawimawh bawk a. Tichuan Pathian hian mi zawng zawng chhandam a duh a ni kan tih rual hianin mi zawng zawng chhandam kan ni dawn bawk si lo a ni tih lai te hi rilruah ngaihtuahna a lo lang theuhin ka ring a. Tah hian mihringte zalen taka duhthlanna kan neih theihna leh Pathianin a kan tana thil engkim a ti thei kan tih rualin tih theih loh chin te a nei a ni tah hian min hriatthiam tir a. Pathian pawhin kan nunah hian rawlh rawn inrawlh chin i ama ama duh dan anga kala chhandam kan nih theihna tura min tih luih tir duh lo a, min tih luih tir lo a, kan nunah hian inrawlh chin tawk Pathian hian a rawn nei vek a ni tih kha he zirlai tang hian kan hriatthiam theuh ka beisei a ni. Thawhlehni zirlaiah khan Pathian hmangaih tih thupuiin a rawn dah a, Pathian engkim ti thei tih zingah khan thawhlehniah chuan Pathian hmangaih chungchang bik chauh kha a rawn thlur bik ta a. Tah hian Pathian engkim ti thei a ni kan han tih hianin mihringte hi engkim ti thei a nihna atanga min min rawn siam na ah hianin amah hmangaih let vek tur hian min duh a ni. Chutih rual chuan mihringte min siam siamtu hianin amah hmangaih vek turin min rawn siam sa vek lo a ni. Duhthlan theihna zalen tak min pe atah chuanin amah hmangaih turin kan thlang thei a, amah hmangaih lo turin kan thlang thei bawk a ni. Vandawi thlak tak leh lungchhiat thlak takin mi tam tak hianin amah hmangaih tura min siamtun min sawm lai hian Amah hmangaih lo mahni duh danna pensan tam tak kan awm hi a lungchhiat thlak em em a ni. Pathian hian hmangaihna a nih avangin amah hmangaih tura min ti lui a nih chuanin hmangaih Pathian a ni lo a ni tih kha a rawn lang nghal pang mai a ni. Chuvang chuanin Pathian hianin amah hmangaih turin min duh mahse min ti lui a lo lo a ni tih kha kan hriat chian a pawimawh em em a. Mathaia bung 22 chang 37 te Deuteronomy bungruk chang lei chang nga te. Heng chang te kan en chuanin, Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih te. Tin, Deuteronomy bungruk chang lei chang nga ah chuanin, tuna thu bawk kha Pathian chauh chu Lalpa a ni a, Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni a lo ti nawn leh bawk a ni. Heng changte kan thiar chuanin mihringte hian duhthlan theihna zalen kan neih chungchang eng nge a sawi tih chuanin nichina ka rawn sawi tawh bawk kha. Hmangaih turin min duh vek mahse thinlung zawng zawng kan theihna zawng zawng hmangaih tura min duh lai hianin hmangaih lo tam tak kan awm a ni kan tih tawh kha. Tin, Tita bungkhat chang hnih kan en chuan Tirhkoh Paula chuanin Chatuan nunna chu Pathian dawt sawi thei lova chuan khawvel awm hmain a tiam a tiin a lo sawi tawh bawk a. Tin, Pathian hi dawt sawi hmang mihring ang a ni lo tih Hebrai bung 13 chang 19 kan en chuan kan hmu thei bawk a ni. Tah hianin chutiang chu a nih avangin thil engemaw ti tura a lo intiam tawh a nih chuan a lo intiam tawh ang ngeiin Pathian chuan a ti ngei ngei thin a, a chhan pawh a thu lo tiam tawh chuanin a phuar ve tlat avang a ni, a ti a ni. A awmzia chu Pathian hian a thil siamte, mihringte hnenah ama duhdan ang ni lo zawk pawh thlang thei turin zalenna a pe a ni. Chuvang chuan mihringten duh kan thlanah hian a rawn inrawlh lo va, a thil siamte hnenah hian duh thlan theihna a pek avangin a thil siamten an zalenna chu Pathian duhdan kalh zawng pawhin an hmang thei a ni. Nichinah khan kan sawi tawh a, ama min siamtu ngei duhdan anga thlang vek tur kan nih lai hian amah kalh zawngin ama duhdan loh angin kan duh zalen taka duhthlanna kan hmang a, kan hmang sual thin a, ama duh loh dan angin amah thlang lovin Pathian dang kan thlang duhthlanna dang kan nei daih thin hi a pawi em em mai a ni. Pathianin ti tura a duh loh che tih hre reng chunga tih tawh te i nei tawh em tih kan zir lai khan zawhna a rawn siam a, hei hi nang leh kei kan inzawhna ni ta selangin kan lo nei tawh mai thei kha kha zalen taka kan duhthlanna kan hman sualna chi khat a ni ta. Chuvang chuanin zalen taka duhthlanna min pek hi Pathian duh dan anga kan hman thiam theihna turin nang leh kei hianin Tawngtaina nena Pathian duhdan anga kan thlan kan thlan theihna turin kan dil thin te pawh hi a pawimawh hle in ka hria a ni. Chu chuan duhthlan theihna zalen kan neih hi a tha lo zawngin kan hmang hlauh thei a tih kan zir lai pawh khan kan hmang a nih chuan nghawng rap thlak tak a nei thin a ni tih hi kan hrethiam em aw tih zawhna nen a rawn ti tawp a. Nang leh kei hian kan hrethiam em? Duhthlanna dik lo kan thlan chuan A nghawng kha a rapthlak lutuk a, he khawvela kan dam chhungin kan tuar thei bawk a, a bik takin kan thih hnuah chatuan chatuana hremhmun lam kan panna tur a ni dawn tlat a, chuvang chuan vawiinnia he zirlai kan zir atang nitin kan nunah Pathian duhdan angin duhthlanna kan siam em? Kan siam lo a nih chuan ka siam theihna turin Pathian hnenah tanpuina dilin kan Tawngtai thin dawn nia tih kha kan insawmna ni nghal bawk rawh se. A lo awm hle mai. Nilai zirlai hianin Pathian ruahmanna tha famkim leh siam that lehna tih thupui kan hmu a. Efesi bungkhat changkua atang chang 11 kan hmu bawk a. Sei vak lo avangin kan chhiar ang e. Krista a a ruat lawk tawh ang taka tih a tum thuruk chu min hriattir a. A hun taka Krista a tihhlawhtlin tura Pathian thil rel lawk chu engkim, vana thil awm te, leia thil awm te Krista a fawkkhawm hi a ni. Ama remruat ang taka thil engkim tihlawhtlingtu duhdan ang ngeiin Krista zarah a mi ni turin keini hi min ruat lawk a, min thlang chhuak tawh a ni. Tih kha kan hmu a. Hemi chang innghat hian tuna nilai zirlai hi kan sawi zau deuh dawn a ni. Sawitu hmasa te pawh khanin an rawn sawi teuh tawh mai a, Pathian hianin ruat lawk chungchang te emaw Ama duhthu renga thil thleng engkim engkim hi thil a thleng vek kher lo a ni tih chungchang te kan sawi deuh nual tawh na chungin tuna kan rawn sawi bik tur hi ruat lawk tih chungchang a ni dawn a ni. Tuna changsawm pakhatnaah khanin keini hi min ruat lawk a tih a nih kha, min thlang chhuak tawh a ni tih te pawh kan hmu ang khan helai zirlaiina a rawn sawi a rawn sawifiah ruat lawk tih Greek thumal atanga lak chhuah hi A ngial anga na lehlin dawn chuanin a lo thlen hma a ngaihdan lo siam tihna a ni, a ti a. Tin, he ruat lawk hi thil Pathian chuan a thil siamte anmahni duhthu ngeia a thlan tur chu a lo hre lawk sa vek tawh a, chu chumi anga ruahmanna a lo siam chu a kawk a tiin a lo sawi belhchhah bawk a. Tin, Heng a thil siamte hnena zalenna a pek chu a zahsak em em tho bawk. A chhan pawh chu zalenna tel lo chuan keimahni keimahni nen hmangaihna a inzawmna dik tak a awm thei si loh avangin tih kha a ni bawk a ni. Khatiang kha kan han zirlai atanga kan han hmuh te a ni ta a, tihian tawngkam hnih khat hian sawi zau ta ila. Pathian chuanin thil ruahmanna chu siam ngei a, a ruat lawk te pawh a siam ngei a. Mahse mihringte hi duhthlanna kan sawi tawh an lo sawi tawh ang khan leh nang leh keina kan hriat fo tawh angin duhthlanna zalen tak hi Pathianin min pe a kan nei a ni tih hi kan hria a ni. Chumi zalenna chu Pathianin tihluihna zalenna tihna nana chu tihluihna a nih miau loh avangin duhthlanna kan siam reng reng hi Pathian duh loh dan angin duhthlanna kan siam thei tihna a nih chu. Kan fate pawn kan duh loh dan anga thu tihtlukna leh duh dan an siam ang khan keini Pathian fate ngei inti te pawh hian Pathian duh loh dan angin duhthlanna tha lo pawh kan siam thei tho a ni. Chu chu duhthlanna zalen awmzia a ni a, dik kan thlang thei a, dik lo kan thlang thei an rawn tih tawh ang khan chu chumi ah chuanin he ruat lawka hi duh duh Thlang turin, Pathianin ama duhzawng thlang turin min ruat lawk a ni lo. Zalenna kha a ngai pawimawh hle a ni tih kha a chiang em em a ni. Tin, zirlai tih hian a rawn ti leh, hei hi Pathianin ama duh dan, ama duhzawng ang chiah chiah zela thleng turin engkim a lo ruat sa thin tihna a ni em tih kha kha FSC bung kha changsawm pakhatna kha a rawn kawk deuh bik a he zawhna hian. A nihna takah chuanin ih a ang a ni. Hemi changsawm pakhana kan en hi chuanin ama duh dan anga thil siam lawk lo ti lawk lo ruat lawk kha a ang em em a ni. A chhan chu keini hi min ruat lawk a, min thlang chhuak tawh a ni a rawn ti si a. Mahse ti hian han sawi leh ta ila, Luka bung sarih changsawm sarih changsawm thumah te khanin Lehkha ziaktute leh Farisaite chuan baptisma anmahni duhthlanna ngeiin baptisma an chang duh lo a ni. Pathianin a lo ruat lawk te chu an an lo hnawl a ni tiin Bible changah khan kan hmu a ni. Tin, Luka bung 13 chang 34 te, Psalm 81 chang 11 chang 14 te pawh khanin Pathianin ruahmanna a lo siam lawk, Pathian remruatna kha an lo hnawl ve thei tlat mai a ni. Tin, chutiang ni lo se chuanin khawvelah hian sual a awm nang. Pathian ruahmanna ang diak diakin thil kal ni se khawvel hian sual a lut dawn lei nem. Setana khanin sual a vanah a chawk chhuak dawn lo. Chuvang chuanin mihring hian duhthlanna zalen kan neihna hian Setana kal atangin Thu dik lo tak tak duhthlanna zalen hmang khan a ngaihtuah chhuak a, a siam ta a ni. Sual sual khawvel apiang kan nih avangin keini pawh kan lo seilen chhovin duhthlanna sual chu inzirtir a ngai lovin keimahniah automatic-in a rawn chhuak mai a ni. Chutiang a nih avang zawk chuanin Pathian hianin kan duhthlanna a zahsak, min zahsak hle a ni tih hi a chiang em em mai a ni. Chuvang chuanin helai hian tih hian a lo hrilhfiah leh bawk a. Thu pahnih Bible-ah khanin kha chang kha kan hmu a, Pathian ruahmanna tha famkim tih leh siam that lehna atana ruahmanna a siam hi Thil chi hnih hi ti hian zirlaiin a rawn sawi fiah a. Pathian ruahmanna tha famkim kan tih chu Pathianin thleng tura a duh niin chu chu mihringten Pathian duhzawng an tih atanga tih famkim lo thleng famkimna kha Pathian ruahmanna famkim tih a ni ta a ni. Tin pahnih lehna, Pathianin thil kal dik tawh lo siamthat lehna atana ruahmanna a siam kan tih erawh hi chu A ti. Mihringten Pathian duhdan leh ruahmanna kan pensan changa ama duhzawng lama kan kir leh theih nan tura ruahmanna a lo siam a ni ve thung a ti a nih chu. Kan hrethiam em helai khanin Pathian hianin ruahmanna famkim a nei. Chu ruahmanna famkim chu ama duhdan anga a miten an lo tih khan a lo thleng famkim. Chu chu entir nan ti hian an sawi dawn ta ila. Vanah khanin vantirhkohte an siam a, Pathian ruahmannaah chuanin thu awi thu awi lohna kha ruahmannaah khanin a siam tel lo reng reng a ni. Thu an lo awi se chuanin a ruahmanna kha famkim takin a thleng dawn tihna a nih chu. Amaherawhchu tuna a pahnihnaah khanin Ruahmanna chu a lo thlen famkim tak loah chuan thleng famkim leh tura ruahmanna dang kha kawng a nei leh a siam leh tihna a ni. Khatiang khanin keini pawh Pa ata lak hran kan ni tawh a, Ama hnena kir leh tur chuan Fapa Isua Krista kal tlangin ruahmanna thar a rawn siam leh a ni. Chumi kan neih chuan Pathian ina a ruahman tun hma kan pi leh kan pu Evi leh Adama te hun laia a ruahman kan tih ang chu lei thar tha em em mai sualna awm lo a kha khami hmunah khan kan lut leh thei dawn tihna a ni. Chutiang chuanin Pathian ruahmanna chu a ni dawn ta a nih chu. Chu chu kan hriatthiam chuanin he Pathian hianin a duh duhin min control lo va, a duh dan danin thil min thlen tir a ni lo va. Bible-a ama remruat anga thil thleng ang tak taka kan hmuh, hetiang ruat lawk anga kan hmuh ang chi te reng reng hi ama. Ruat lawka thil ti sual thei tawh lo, kan duh duhthlanna zahsak lo turin zahsak lovin thil a ti ngai lo a ni tih hi kan hriatthiam a ngai ta a nih chu. Ningani an lut chho ve leh ta ila, Kristan khawvel a ngam tawh tih kan hmu a. Nachina kan sawi ta ang khanin thil engkim hi Pathian duhdan Tha famkim ang zel a lo thleng ni ta se chuan a ti zirlai hian thil tha lo engmah a thleng ngai lo tur a ti a nih chu. Pawimawh khawp mai tawh sual pawh a thleng dawn lo tihna a nih chu. Sual reng reng a awm dawn lo. Mahse duhthlanna zalen kan neihna hian Pathian Ina min hmangaih zia lantirna, hmangaihna leh inremna famkim chauh awmin lei leh van pumpui hi Pathian duhzawng anga tha famkima siam thar leh a ni ang tih nih chu. Amaherawhchu chu Pathian hian duhthlanna zalen min pek tlat avang hian khawvelah sual a lo awm ta ni tih kan sawi nawn leh ka han sawi nawn leh duh a ni. Hei ti hian zirlai hianin example pakhat tehkhin thu pakhat a rawn hmang a. He cake siam intihsiaknaah hianin an in ursiakna turah hianin hruaituten anmahni thlansa bawlhlo chi hrang hrang an nei ta a ni. Chumi piah lamah chuanin a urtu tur te khanin bawlhlo anmahni duh ang kha an thlang ve thei bawk a ni. Khang tiang khanin an han siam ta a, an pawlh ta nuai mai a nih chu. A siamtuten anmahni duhthusam ang taka an bawlhlo Thlan loh te pawh kha a rawn tel ta teuh mai ni tiin zirlaiin a rawn sawi ta a. Chumi atang chuanin Pathian pawh hianin kan hmangaih theihna atana thil tul tak duhthlan theihna zalen kan nei hi min zahsak a tum tlat a. Chuvang chuan mihringte leh khawvel chanchina thil lo thleng tawh te thlentirtu bawlhlo tam tak kha chu ama thlan a ni lo a ti a nih chu. Khawvela thil thleng tam tak harsat mang ana thihna te hi Ama thlan a ni lo, Pathian thlan a ni lo. Pathianin a thlan tak chu thihna awm lo, sualna awm lo, perfect world an tih ang kha a thlang a ni. Mahse, mihringten duhthlanna sual kan lo hman tak avanga vantirhkoh sualin a hman tak avanga mihringah te pawh kal chho zel tunah chuanin Sual, he khawvel sual kar sei lian kan ni tawh a ni. Chu chu kan hriatthiam a ngai a, a consequence a awm tlat mai ni thil tha lo chuan. Thihna te, natna te, khawvelah thlichhia te, tui lian te, lir nghing te, kang mei te, natna hri tam, hrik tam tak te, Covid ang chi te pawh ni se. Khatiang khanin a thleng mek a ni. Piansualna te chi hrang hrang mai kha. Chu chu duhthlanna siam dik loh vang a ni. Nang leh kei hi Pathianin a nihna takah chuanin fuke kimin kan piang a ni maithei. Fuke kim a piang lo te hi Pathianin a thlan vang a ni reng reng lo tih kan hriat thiam a ngai. Harsatna, accident kan lo tawk te hi Pathianin a thlan a ni ngai lo. Sualin a a nghawng a ni zawk tih hi kan hriatthiam a ngai a ni. Amaherawh chu harsat manganna kan tawrh lai hian Pathianin thil tha ah a rawn hring chhuak tir thin ve bawk a ni. Entir nan manganna kan han tuar a, kan manganna atangin Pathian ngaihsak lo mi kan lo nih khan kan manganna atangin Pathian lamah min hruai lut thin. Pathian hian khatianga thil tha lo atanga thil tha a rawn her chhuah tir hi a thiam em em mai a ni. Khatiang a nih avanga mi tam tak chuan an confuse thin. An chunga thil tha lo thleng tam tak hi Pathian thlen tir an ngai ta thin a ni. Chu chu Pathian thlen tir ni lovin sual rah zawkina a thlen Khawvel a lo that loh vanga thleng mahse khang thil tha lo karah khan Pathianin thil tha zawka min hmangaihna avanga sualina a mite a tihnat avanga thinrim thin a ni tih zirlai hmasa lamah te pawh kan sawi tawh kha. Khami vang khanin thil tha zawkin a rawn herchhuahpui thin a ni tih erawh hi chu zirlaiin a rawn sawi bawk a ni. Chu chu kan hriatthiam chuanin Kristian nih te a nuam anga, Pathian hnung zuitu nih te a nuam anga, mite kan hrilh chhawn danah pawh mite thlamuan theitu tur atan pawh Pathianin min siam dawn a ni. Hei hi a pawimawh lutuk a ni. John-a bung 60 chang 33 pawhin ti nge lo sawi? Amah khan khawvel hi a ngam tawh tih kha a lo sawi tlat mai a ni. Pathianin Isua Krista khanin khawvel a ngam tawh thu kan hmu a ni. Chuvang chuanin khawvelah hian harsatna mang anna a lo thleng thin hi tun ang laiah chuan indona ropui, Khrih sual leh tha indona ropui kan ti a ni. Mahse chu chu Isua Krista khan a ngam tawh thu kha he Johana bung 16 chang 33 ah kan hmuh hi a lawmawm lutuk a ni. Nang leh keiin a Isua kan rinna kan nghah ngam phawt chuan, kan engkim kan nghah ngam phawt chuan Pathian kan duhthlanna te chu Pathian lam a lo niang a, ama plan tihlawhtling thei tur te zingah nang leh kei hi kan tel tihna a nih chu. A pawimawh lutuk a ni. Chuvang chuanin ama Isua Krista kan rinna kan nghah ngam a ngai a ni. Chuvang chuan Pathianin nang leh keiin a duhthlanna kan siam, vawiin a duhthlanna kan siam hi a chhia emaw a tha emaw min zahsak a ni. Min ti lui lo a ni. Zirlai hmasa lamah kan sawi tawh ang khanin ah tun tun zirlaia sawi hmasatute leh nilai nia kan sawi tawh ang khanin a ruahmanna a nei. Ruahmanna tha famkim chu a nei. Ruahmanna tha famkim chu Keimahniina kan zui a, kan tha taka kan tih chuan a lo thleng famkim thei. Mahse, kan tih loh chuan a lo thleng famkim lo thin a ni. Chumi chu tithleng famkim theitu ruahmanna, Pathian ruahmanna tithleng famkei theitu zingah kan tel ve tlat mai a ni. Chu chu i thu tihtlukna kan siam a zir khan a ni zel dawn tih hi ningani kan zirlai kan zir theih te pawh a ni awm e. Awle tun kar zirlai a pawimawh khawp mai. Zirtawp ni ah khanin zirberna ah khanin a tawp lam hetah chatuan nghah fak inziak kha tlem chhiar ka duh a, chumi nen chuanin tawp han khar dawn ta ila. Pathian chuan sual hi awm ve tur rengin a siam a ni lo a, A lo la awm dawn a ni tih erawh a lo hmu lawk sa vek thung. Tin, a lo awm huna a nghawng rapthlak tak te chu hmachhawn dan tur pawh a lo duang lawk sa vek bawk. Khawvel hi a hmangaih em avangin a fapa neih chhun pawh pek a lo tiam sa vek tawh bawk a. A fapa ring apiang chu an boral lova chatuana nunna an lo nei zawk theih nan John a bung thum chang sawp a ru. Awle hei pawimawh khawp mai. Tunkar tuna kan zirlai hi Pathian duhthlanna te, ruahman lawkna chungchang te pawh ni se, hrethiam lo mah ila, Pathianin a Fapa mal neihchhun min pe a, min hmangaih a, chatuana nunna a ring apiang te chu min pe a ni tih kha ring ngam phawt ila, thil dang chu hrethiam lo mah ila, kha kha han hrethiam ila, han pawm thei ila, kan tan malsawmna ni ngei ngei dawn ni. Chu chu tunkar zirlai pariatna kan zir theih leh kan nunpui theih te Lo ni ta se la, kan hlawkpui ngei ka ring a ni. Awle, zirlai pariatna chu kha zawng kha a ni a, zirlai pakuana lei leh van huap indona tih hi video dang ka rawn chhuah leh hunah min lo zirpui leh theuh turin kan insawm a. Tunkar zirlai pariatna hlawk taka kan zir theuh theihna turin Pathianin mal min sawm theuh rawh se. Amen.